FD series YouTube channel kan lo mo chu Vania chun The Villagers ti kan en ho don ani film in tran na chuan mai se pakhat lo langin a hming chu han su yon ania zan la ya ama in kong puya lo kalme ka chuti lain lam panin kar aron tlana ti chuan gi chol lo langin ani hi boxing coach ania anaw te bula trophy ne na vakala panina ni wangin alungoi lo hlia anaw te bula chuan poisa wanga chaklo ani thule ne theireng ani awanga poisa wang chawa ne lo chu atlungoi lo hlia alo an khumma chuti mek lai chuan vice president boxing association ami pakhat chuan ron hial buain gi chola chana lo hneka athin rim hlia boxing association vice president chuan anha tonga ban ngal thule boxing en hamnoi thelo turin sema chuti lai chuan unau nu alo shila unau nu chuan alo lungoi pui lo hle maya amairo chu gi chola chuan anha ban sarin sikul pakhata gym teacher ni turin sikul lama pana amairo chu kong laka motor chhia in notice board a mei che pakhat bo an lo tar chu a huwa ta chuan maksak tak taka thu an ziana awa mu chuan adu lova no re atumani amairo chu a pher zual zo ka wang chuan a thul le a chuan ko chunga lutin chung notice board a lo ti chethin tu mai che pathum chu hansu yoni thinu yi jini chuan alo hawa chung ho chuan an thu ani thule an lo ti boi to lo tur chuan an shila amar chu yi jini chuan a thian nu ani thule ti to lo tur chuan alo tia chu ti mek line gi chuan bularon kalin chung mai che pathum chuan hawa amairo chu anin karain ron lo turin an lo ti ani gi chuan azirlai pakhat dongsu chu muinani chu police officer alo ni to chu khuwa chu fan kual pui velani chu ti mek line yi jini chu lo langin hansu yoni pi chu avakana hansu yoni bodan chanchin tian soi duna api chuan hansu yoni chu angai to thule ama chawani to thu lo shila alungai hlia yujini po jona thei to kan hemin hansu yoni room chu avaluta chu ta chuan a thian nu in pheng pheleblem azia ta chu a huwa lung chelea simbot pakhat enin thil ngai tu chu anaya chuti lain gi chola po anha tan tur chuan zirtir tu te ma chuan alawin mel hriat tir ve mek boka principal ne zuyani principal chuan an school chanchin te shilin ain call tur chu no pang te gym exercise lak pui tur ani thule no pang ten mel hriat tir tur na tia lunch ani na chuan vein mel hriat tir na mero chuan lo nui zata gi chola chuan thil zona ne ya eugene chuan zot tak na nga shil du lo anuwa eugene school atanga chhok rulai chu muin gi chola chona zuya klo machine abdam chunga voi khatnan game khel via ta chuan no telem pakhat amana lom hle mai politician lar tak mai aming Mr Kima alo lang velia campaign alo nei mega mi puira chuan an lom hle eugene chuan angai thak peilo vain chuasana a thian nun tho thin na klapa vakalin ta chuan an club owner ta chu va bia in amairo chu an thir hriat du chu alo shil du han lo shil du ho lo mai chuti meglan gi chola chuan lo hruai sangin alo chan hima police ta chui tura da turin le ani chuan chui zui lo turin a hrila zana chuna thla hota ti chuan gi chola chu in lampanin a hota chuti megla in eugene chu misual pakhatin ron manin kara mut ab mobile thaing hil chu gi chola chuan petura let lai chuan misual chuan lo muin a hlawa tlan chia santa gi chola chuan man mo takin hospital a hruai ta ni hospital khuma chuan lo mutira police chuan eugene le hansu unit chu in thita tak anni thu shama se atana hlo ma wanga hansu unit chungchang lo chui to lo tur le an ko ta tur chuan an lo shila an kal santa gi chola chuan a thian pa chu thilom dan lo zotin hansu unit chu kidnap ani thu le a chan chin chu FIR thelu ani lo wanga chui zui thei ani lo thu lo shila ti chuan gi chola chuan a kara thilin zep rom ninge ya lan na wangin a thathiam lo hlea a pi chu FIR thelu tur na va thlem thu thei ta a pi chun ko zung puinemin a case chui zui thei turin police station a pek nge an ril ru kani a thiam pa dongsu chu lekha chu pe in chui zui tur chona ti ta gi chola chuan an zirtir tu pakhat va muin hansuin chanchina zota ma se chuan zirtir tu nu chuan
mi mol tak le mia tak ania thua oi lo thu te chu alo fa ta siam zok maya a case chu boy pui lo tu ne lo sila midang po chu nan lo ti zel maya gi chu la chu amangang ru hle Eugene nen chuan room pakata in muin a thianu chan chin tlem a zong a chu an zota a thianu chuan kidnap ato nge thu arin thu le akara hian million tak tak anin rol nge arin thu ta chu alo shil ve bokani ti chuan gi chola chu lo lang lein mai khu amua vakal chuan zirlai pathumin zialan lo zuru chu hua hawa an ziala chu lak sakin bathroom pakata valu chuan camera ke ma va hua chu la in principal bulava complain tu mek line principal chuan lo house ek maya han suin ke chung changa in rol lo tur chuan alo ti zek mayani gi chola chu ril ro na tak chung chona le ta chu kem chu a ena mai se pakata mel lang theilo hi amua ti chuan thil ngai to chuan a in teacher room a valutin han su yani laptop chu awa mu chuaka ta chuan mi pakhat a ming ji sunganen anin biak na ta chu awa mu chuak ta ni chu vele rang tak main phone chu a manga a thian pa du sunga chu va phone a amero chu phone lo pick up du ho lo mai chu vele ji suni chu va bia in Eugene zokani ji sunga nen chuan motor an lo chuang du na ji sunga chu mi lo mani thu le film khur tur chuan Eugene chu avashila Eugene chuan motor ti ding tur le helai muna chuka tum thua shila amero chu ji sunga chuan lo phal ho lo amero chu gi chola chuan location a share reng thainan GPS on turin thua lo ro na ji sunga chona in rin lo lai takin Eugene chu nek laptop maya a har chuale meu chona kale akut te ton be sakin in pakhata lo shoya room pakhata thianu lem zia ka mu chona ril ruana hle mai chuti mek lai chuan gi cholo po chuan location chu ron mu chuakin anom na mun chu awa mu chuaka ji sunga chu hlau na sa hle mai ti chuan gi cholo chuan ji sunga chu nek laptop a ama chon phuar le ta ngai dam dilin apa chu politician ania wanga party ming cheta lo wangin timol pholo tur chona nge na han su yu ani phone chu eng wanga kol nge ni gi cholan an zo chuan ji sunga chuan zan khat chu motora ama hola in petrol pama han su yu ani chu amua tha tura som thu ashila amaro chu han su yu ani chu mi nga nei thu ashila wangin a kalsana angai tha thai ngang lo chu avalet le chuan awa mu to lova kotlaya phone ule dreng chaw mu thu ashila amairo chu gichol chon oi tu lovin lokapa akhung ta thawani amairo chu police officer te chuan he case in rol lo turin gichol chu an lo tilia apa chu politician ania wanga atana lo om thu te an lo shilani ti chuan gichol chona kalsan ta police officer chuan bar nei tu pa va phone in antana lo om thule mi pakhat gichol na chui thu te avashila atuk zinga chuan principal chuan gi chola chu sikula tangan ban thu ashila hansu yoni khia sa in rol wangani ti chuan gi chola chu khotlirin lungai mel takin alo oma chuti line phone amanga athian pa do songa chuan hansu yoni ruang an char thuaron shil chuan rang thayang berena vakal tanghala athian nu Eugene po chu rilruna tagina trap na sahle mai thil ngai tu chuan in Eugene chu an next target turani nge ringa ven hima tul thu a chiang hle chuti lain hansu uni po chu atunu thia wangin ril run em em in lo ma dam lo pha hialin hospital an lo at mina chuti lai chuan a thiam pa du sunga chu avakal veni Mr. Kim ata chuan poisa manga police officer tele zirtir chun lo tham vek maya an case chu tipau turin lo tiani ti chuan you du sunga chuan hansu yani phone chu lai na siam thatira ta chuan bar pakhata atho thin thu le bar pakhat contact number a om thu shila do sunga chu hnung lamatan on volet topa gi chula chu bar a chon vakalin bar an thok pakhat chu bazota hansu yani chu part time a bar a tho thu le chu mi zan chuan politician te le bar chairman te le police officer te bula azai thu te hansu yene chu apia damlo wanga ril ruha taka om thu tele bar chairman chuanin ril ruha lo turati thu te chu ashiat thu ashila ti
ti chuan han su yene chu atlan chu athu a hril boka chu zong chu a hriat ani thu a hrila chu ti line bar security guard chu anon bein amai ro chu boxer thiam na na chuan hne lo ngang mai ti chuan bar owner hne na chuan engwang han su yene chu that nge ani azota ma se bar owner chuan alo thin rim hle mai an thani lu thu le khami zana toilet ami pakhatina a tha lai awa mu thu bar owner chuan awa a hril ta chu thatu chu jisu nge ani thu a hrila apa chu politician ani thu a hril ngal bok ani ti chuan gi chola chu motora in khal chuak la in a thian pa nen chol anin pelia Eugene ta na lo om tur thu aron hril ani ti chuan Eugene chu in rin lo lai in jisu nga chola hnung lama tang aron man le ta thut maya closet a kal khumin chu ti lai chuna pa ron thlenga chu aturin aron tia amai ro chu fa pa jona kal thasual so zo kani apa chuanin jisu nga chu korea tanga chuaka USA a kal turin le ron le to ngai lo turin thu a cha bok ani khami zana thil thleng zong zong chu tiang hi alo nia han su ye ni chu alo thi reng alo maya amai ro chu apa chuan alo tha sak zo khi alo ni reng maya apa chu mi ten om tak alo ni han su ye ni chu atlan chuak thei hlo mai amai ro chu hliam na taka tora wangin thuye ro atlan thei lo chu ti lai chuan an teacher gi chola churon thleng le in ji sunga chu nek let ta top maya ti chuan han su ye ni Eugene chuan hliam na taka tora wangin hospital ada chu ti mek lai in campaign a chuan Mr. Kim chu alo tling ve mek boka a ma a in thilati theile zual zok dona wangin yu chola po chu aril ru ha le ti chuan sana chuan gi chola chuan an motor chu vati buain an accident phata a driver chu soi sain Mr. Kim lam chu avapana Mr. Kim chuan lo vawin politician ani thule thillati thei thu lo hrila amai ro chu gi chula chuan lo ngai ho le mai atu zinga chuan Mr. Kim banner an tar na zong chu an la thla police officer te chu athama wangin shemna an tuar don ta ani atom na chuan yi jini lo langin damdoina lo muwa ansarin atan no telemada saka ansar chunun bultran turin khodang pan chuan chuakta kan channel te min lo subscribe sakin notification bell kha lo on la ti chuan i du zong te comment lama iron soin kan recap zel don ani kan ti le ma zong ilowin en kol thadon ya mang tha vek ule